tun trung atan chuan domain and range of sine and sine inverse x in kan tumanga hi domain le range hi enge ni ti kha kan video masa te kan en to thina chu claim recall lokila fx hi 1 by x ni ta se engtika nge fx hi omzia nei lo kan ti chuan a hnoi hi 0 ni in draw x hi 0 ni in chu ti ni chuan a domain chu real number atanga 0 pe ni draw chuan real number atanga 0 kan pe a number kan da lu lo chuak thei zong zong antinan 0 tel lo ho chu f1 chu enge 1 f2 chu enge 1 by 2 f of 3 chu enge 1 by 3 f of minus 1 chu enge 1 by minus 1 chu minus 1 ni draw f of 0.7 potila 1 by 0.7 ani le mai draw khati ang zel khan chu tiang ani chuan 0 kan number da lu 0 tel lo zong number input ani thei ti na 0 tel lo zong hi input ani thei ti na draw chu domain kan ti kha anita chuan chu tiang ang kan dalu chuan aron chuak zong kha range kan ti chu ni mai ta range ani chuan number 0 tel lo zong a number kan da kan lo chuak zong kha antinan arrange cha chuan heng ngau zong te hi arrange khan ni vekta ni chuan hi polynomial function kan ti ang chi ate domain le range khatiang khati sang om thea function zong a mo om the ni maro chu tu na chuan polynomial function ni tolowin trigonometric function anni to ta ka wangin thil kha tlem aron danglam hlek don ani chu tiang atan chuan ama sabera sine function hi entaila y equal to sine x sine function a table po class ma sa a kan en vector a sine into chuan hi sine 0 pi by 2 pi 3 pi by 2 2 pi phei char mo minus pi by 2 minus pi minus 3 pi by 2 phei char hi a inkar hi 90 thewin kan da 90 plus 92 180 180 plus 92 270 270 plus 92 360 mo phei char atop thei lo chuan 90 a inkar 90 zel bel khani mai mo top thei lo ni chuan sine value hi kan hriat sa chu sine value hi asang thei ber 1 ania a hniam thei ber minus 1 ani hi kan hriat sa to ania ti chuan hi x axis hi y axis ania ta hian minus 1 hi 1 ta se sine 0 chu 0 sine pi by 2 chu 1 sine pi chu 0 3 pi by 2 minus 1 2 pi 0 sine of tiana kala draw tiana kala chuan minus pi by 2 sine minus pi by 2 sine minus theta chu minus sine theta hi odd function chuan chutini chuan sine minus 90 chu minus sine 90 tinani maya chu minus 1 draw minus 1 chuan sine pi minus pi sine minus pi chu minus sine pi nenga minus sine pi 0 ni vai minus 0.0 chu tiang zelin tian kaltani minus 3 by 2 a hi kal lenga tikhan sine hi atop thei lo tani appear tian kal phei chara mo khovel top thlengin kal thei ni mo top chin nei lawa ti chuan hi kan en chuan sine hi china kan soyang che khan 1 by x y hi 1 by x ni chuan engtika nge
zia nei lo kan ti chuan x is 0 ni in kan tia chuti ni chuan a domain chu real number tanga 0 kan pein kan ti ni a domain chu mo chuan ta hian sin x a hian eng value po eng number po da lut la zia nei lo hun nem en ro le sin hi eng number po i da lu chuan asang bera 1 ani anga akal thanga minus 1 ani anga tro helama po sin hi eng value po da la asang bera 1 ani anga kalanga minus 1 ani anga kalanga 1 ani anga minus 1 ani anga tro kalanga 1 ani anga minus 1 ani anga ani chuan 1 le minus 1 in kara khan 1 ani chuan 1 le minus 1 in kara khan a fluctuate char ta ni asang ber po 1 ania niam ber po minus 1 ani wang khan zia nei lo kan ti undefined infinity mo kha phei ka chu chhuat thei ngei na kha lo top ta ni chumi ni wang chuan sin chunga hian number eng po hey 0 tanga pi by 2 te 90 mo 180 khang song chia sen lo kan du chen helama kan kalanga kan du chen minus lama kan kalanga chuti angani chuan minus 1 le 1 in kara chuak vek don ni te kan du number kan ta thei chimem se chu ta hian real number mo real number kha vek thei kan du number chuan a chuak tur chu minus 1 le 1 in kar minus 1 le 1 in kar minus 1 le 1 in kar 1 le minus 1 in kar minus 1 le 1 in kar kami song khar tro chuti angani chuti ni ta ka chuan therefore domain of sin x chu real number ani anga range of sin x chu minus 1 to 1 ani don ti na ni tikhan sin x domain le range chu kan en zota atot le kan en tur chu sin inverse x domain le range en turin sin inverse x kan en ve thung don ta ni chu hi ama saberin inverse function ani ti kha ngaihtuah taila chuan inverse tur chuan enge kan mamo inverse tur chuan 1 le on chu an nei ngai a zia chu 1 ani chuan different elements have different image mo chuti angani chuan hei hian hei image nei hei hian hei che image nei hei hian hei che image nei tro on true ni tur chuan 1 ni chuan on true ni sa ta ni a chan chu helama mi pakhat tal hian helama mi hian pre image pakhat tal nei vector nei ti khan eta hei hian pre image soi hi hemi tan pre image soi hi chutiang zelin khatiang kha kan nei dan chuni ta tuyan chuti ni chuan inverse he function sin inverse exist tu chuan 1 ni ngaya on true ni ngai bok ta ni hen rap le photila chuan sin inverse x ki a graph kan draw don ani tian entaila sin 0 to 0 ni sin pi by 4 to 1 by root 2 ni sin pi by 2 to 1 ni ti kha kan shevek tro kan shevek hei hi x a kan da luta chon ni china khan sin graph kan draw khan tian akal ta ni x axis zongin chuan tuna ve thung chuan hei hi na entir chu sin inverse 0 hi 0 ni hei hi na entir chu sin inverse 1 by root 2 hi pi by 4 ni mo sin inverse 1 hi pi by 2 ni heng ho sang ni ta ni antinan sin 60 chu 1 by 2 nia sorry root 3 by 2 nia chuan sin inverse root 3 by 2 to 60 ni mo khating zel khan ting hin akal ta ni chuan chuti ni chuan x a kan lak tur chu asang thei ber
sang thei ber sine chuan minus 1 le 1 kan ti kha helam hin om ve thung don ta ni helam hi minus 1 ani anga helam hi 1 ani ve thung don ta ni alet link che don tinan chu graph kha chuan helama hian pi by 2 pi 3 pi by 2 2 pi kan ti ho zong zong kha ain tlar ve thung anga hi helam pang hi y axis minus ho khamo minus ve kan ni chuan lama pi by 2 pi root 3 pi by 2 2 pi ting hi ni ta ni chuan sine hi sine inverse hemi graphic ma miang chi khan kan plotang chuan chutini chuan pi by 2 a pi by sine inverse 0 to 0 mo 1 to pi by 2 a kalanga tian ani lo so in ka drop par je thale lo ngai minus pi by 2 pi minus pi minus 3 pi by 2 minus 2 pi mo sin pi to 1 heta kalang sin inverse 0 to 0 mo sin inverse 1 to tiana kala chuan minus 1 to tiana kala tian hamiang che khan mo chuan hi 3 pi by 2 ni ti hian ti zo khan ti hana kalta ni chuan 1 to 1 ni tur chuan mo ama kha chuan sin x a khan 1 to 1 on to ti vel engma kan soi lo tro a chan chu function pa ngai top khani wangani tuna ero chuan inverse ni to wangin sin inverse ni to wangin inverse exist tur chuan 1 1 on to ni ngaya 1 1 on to chu enge atong kam dang kan ti chuan bijective kan ti thin kha bijective ani ngani chumi bijective tur chuan input pakhat kan nei chuan input pakhat product pakhat che nei tur ani mo input pakhat kan nei chuan product pakhat che nei bok tur ani chuan ta hian sin inverse x inverse sin inverse 0 kan ti hian 0 eng tikang ngai chua 0 chua hun chu 0 a te tro pi a te tro 2 pi a te minus pi a te minus 2 pi a te 0 chua theina kha om treu ta ni chuti ni chuan 0 ina a map tur chu hei me panga tro chuti ni chuan different elements in different image an nei tur ani chumi om zia che chu same element in same image an nei tur ni ti khani ta ve thung hi chuan same element 0 khan image an ei treu ta ni chumi ni wang chuan 1 1 ani theilo ta ni 1 1 ni thea siam tur chuan kha kan restrict khangai ta ni chuan restriction siam tur hian 0 om na chin hi kan enang mo 0 om na hi kan en nge tur ani restriction tuna hian sin x le sin inverse kan ena cos x te cos inverse x tan x te tan inverse x te sec x te sec inverse x te cosec x te le cosec inverse te zong zong a po khan he tiang hen kan en tur ani a ti chuan 0 tangin kan ena 1 han thlen na hi ni ta ni 1 han thlen na chu pi by 2 a chuan minus 1 a thlen na hi minus pi by 2 ni ta ni chuan chuti ni chuan minus 1 le 1 in kara vek a graph hi akal thotro chu wang chuan heta hian 0 ina thil image avasiam treu angchi te kan du lawa 1 entinan 1 chu engtika nge ni treu kan ti le chuan sin inverse 1 ni theina hun tur chu hei pi by 2 te eta 3 pi minus 3 pi by 2 kan ti ate sorry hei tian akal thung hei tian akala chuan 1 ani thei hun kha
om le theu ta pi minus pi by 2 te he ta 1 ani lenga he ta 1 ani lenga tro chu wa chuan 1 khan map khan ei theu ta ni khating ha kan du lo wang khan i 1 in map pakhat chau ani anga chuan 1 ani yang 0 in map 0 in a map tur chu kan pakhat chau ni tur ani mo 1 in a map tur pa pakhat chau ni tur ni a chan chu 1 function a siam kha kan du a kan restrict ta reng ta ni chu ti ni chuan heng ho zong zong hi kan pei ta nga heng ho zong zong hi kan pei a minus hi pi by 2 hemi chin hi kan ma mo ta ni tro chuan chu ti ni chuan sine inverse chu a domain tur chu minus 1 le 1 in car mo ni chuan sine inverse domain tur chu domain of sine inverse x chu a domain chu minus 1 atangin minus 1 thleng tro akala chuan 1 chuan range of sine inverse x chu range chu khoinge minus pi by 2 tangin pi by 2 minus pi by 2 tangin pi by 2 khatia ang khan restriction kan siam angai tina ni chu kan thret hiam tura ngai la khati ang je khan kan sui ang khan function dang cos te cos inverse te tan te tan inverse khang hu kan ti zong song po kha heti anga zon tur hi ani ti kha kan soi thei chin ni le sela sin cosec inverse tan inverse cos inverse kan ti ang zong song po kha ti khan nangma ni ngaihtuah na in nangma ni in lo ti tum ve ula hemi idea kan in pek mo i ani angin kan zir mol ve tapa kan bai hat mol ve top thin kha hriat thiam kan tum chuan hriat thiam chunga kan zir chuan kha khan rei tak min hriat tir ba ka ale pek zel hriat khamin ti chak thina wangin curious takin uluk takin heng hi kan zir thin turani ti kha kan cha ngal bok du cheu ni